thir tu le ngai thatu te voin hi march ni somthum pakhat kumsang ni somni pali tande ani a tuna hian upabiak zama lungtan Mizoram UPC Kausana chairman kan bemeka anni nena tanghianin ang kausanina vanduina anto lian tham tak mai hi tiang jok siat kan be se ni ole kapu ama sign hun thade mai min lo pe hi kalom hle mai chi baile chi baile ale kapu hei in kausan in chian nain to chu apoi hle maya he zoram dung le wang andeng chuak chome kani a ngai takin kha chian na vanduina kausanina in to kha daring zata lo thinge engtia chian na kha thinge ania chian na ten dan takte po kha tle ma cheng deu ten min han siatir mai them le ni khami dihan han sei chan tamila ya kan han in khom kal tu ra kha ni dar rik to nu da kwale ni somli panga athil theng tak khania chu ya athen chu biakin ate kan han kal theng to lo mo chuan athen hi kan la kal lo hlom boka pang ne chuan mi som hi vel bol hi kan kal to a chuan khuwa kha ron thok don ni in kan sia then phe chu kan la kal lo a ma sela a chen chu an lo han kal hlom to a chuan khi kha an ron thok kha atira chuan bang pakhat hi ron chem ta lok ta mo chuan avoi ni ron chem le na hian kan biakin hi some type kan biakin a hi kan sei chiang photanga a some type chuan a starting chin hi brick remania a chung lam hi thing zaya a some type a chun zamania mo chu an ron chem ta ron chem tla kha avoi ni chem na a khan a brick zong kha ron chem tu ta vek ta ni chuan voi thuma ron chem le na chia khan a ko panglama hian a chem op chhota chuan no pangte kha in sa seng tu khan kan han te kan han pom chuak lop a chen kan han kai chok kan han po chuak boka chuan ya kan sinia te po in kho kan an oma khan te po kan han kai chok nok a chuan ero mo hanin hiam em chu kan om lo ti khan kan thil then dan chuan mi deu ber mai a ani chu a poi hle mai kha video te po mu kha nuam lo lek le ka no pang thaba lu tu khan trap hom mai te kha mu nuam lo em maya ti rolin kha in liam kan om lo ve i ti ro apalom om ve le lam kong a chon in liam in om lo chu ti ro ya he pathian ma som na kan do kan van doi le ya kan van le te kan han tia khatiang biakin chimewa chuan mi puino pi kan la kal lo de bok nen in hiam na le ngam house na to kha kan om lo lawa kan van nei khom mai khate tail bang aron tla ka biakin han tluk le kar po om vak lovin aron non deu zat mai ti na ni mo in sa seng man lovin chu no sa seng na man vak po om lo kami biakin tail aron mem thak a khan a chu ngami book shelf kan da ha ron chem pluta chuan kami an ron non le chia khan starting hoi lam pa ha ron chem pluta thot mai mo chutia an ron non le chia kal pom man lo chutian an ron chem non le chia kha a chung lam pang ron chem hian ko pang lama chem beta chuan kan Sunday school hall te po hi chem on ta bo yamo biakin ni ba ka khan thi local kha ahlom ana viau mai tina ani mela tero khatiang ang takha gai mani tual chung ko tual chung khuwa bi lungtan khuwa bi ka hin tu nanga thina hi kan la tual lave a kan pi dewa mo mi mal in te po han ti chiat ne te po ne ya ani ne tukin jing lam thli kha athum vung maya amun thin khata chon an tuar na khop he Mizoram hun sang in sia om ne umai report po tam khop maya ti chuan in kapu kha ko san biak in temeu ti khan an chita ne enge ko san serle sang mai cham pulpit ti te tin heta sakramen bungrua teng te kha enge achi em nge chelem lo
oh ya chu bookshelf chu a chunga hian darthlalang pahnih hi ke a chuan a sawi bawk a chuan hemi mai champul pit kan tih hi tlem a sirah hian thing zai tlu han an delh khem deuh maw chuan ya karen ang chi hrim hrim kha chu a ti chat vek ta khami kan pawhna ban atang kan pawhna hrui khan a chat that a phok a chuan ya a chung vela englo kha chu ti te han pi chiat kha chu an nei lem lo lein do kang dewa khami khan tam tak chu lo chan him dewa a thia te chu a thina za chu ngaman ya khang sak ramen lo ang chi ko san sak le sang kan buai pui nang chi kha chu nia a bung ruwa kan han dan na kha kan lo da thade u thin bo ka khang buk sel chung ang te thil dang dang ang khan kan han da tha khang kha chu pathian zara him hlawe ani chu khalam kha chu alom uma ngai taila ti chuanin khami biak in chung bungrua hrim hrim ang chi kha engir han hlom tlak lo ang chi kha atamem thut leng kan han ti te eng emo kha biak in chung chan lo om nual thin si a a cái chu kan van nei khop mai thu thleng vel ang vel po him lo em chu kan nei san lem lo e khami an tlua kha ya tlung piang vel in chun vel kha hati han sop noi ani lo de leka an ui thut ang kan tiang chui de hian a in do ka na khami kang huai a han la om sap sama han him lo le han lak lo han chia bo yang chi kha chu kan nei san lem lo e ani chenia hei thlipuya wanga in chia hi kalo token to kalo to a hlom ziate amang an thak je te kan se ka se thiam le mai cheu ka lai na hle mai chewa ti chuanin khatiang khang ka pu biak in an chiru mai ne biak in hi henge a upato lam nge eng tikum vela sak nge ani to hrim hrim upave to a biak in hi ngor asak taka hi ka chiang chia lo ka kum som chuang vel zot chu kal ve to hrim hrim mai a chuan hei biak in sak hi kan han tum mek lai zok an ni hial zok a a chak tang a hian tang hi kan lai zola tun tha la khan chu ta in son chho kan tum mek lai sak a sak a hun to kan tia sak adang sak kan em mek lai an ni a ma se kan tum lo dan de le kan ru om lo de me ti hian a hun lo de in khua zel chet kan han tok ta ge ma ni a hi chuan in ruwa man hi chu kan in ruwa man ve hrim hrim ta a biak in a po hit ni a tlem chuan upa ve to hrim hrim mai a chu chia hi chu kan ru ve de to hrim hrim ani ani chu ti rualin akum som tha hanti bor kha chu biak in a cham biak in upa tak khala ni lo maya chuang chuanin hi puikal kha ana hrim hrim ni na lang tlat maya tero ya kumin chen ya kumin thilo kal chu ya soitong khan atia kan soitong khan ke ma ni khuwa bi ga chuan tiang ang ta ka thina hi om lawang a kan ti ka ti kha ya anon chem fu de bok te ponianga ei i kho chung kho thing tiang ve lang chi te poi chem ti hian nei nual mai mo tiang ang ta khi ke ma ni khuwa hian ke ma fiat ve thei chin na chuan kan la tua lo ve chu kan ti ve ani chu ani chu ole ti chong ka pu kha khateng thil kha ani ta ka chon enge ko san te khotlang te po ani tel tur han ngai taila tuna in malak to na chin te le tin in ma chop lang pui te kha han soi the chin te om to em inia ko san nga chon na tu ka hian ya ami hi chon han thia lo te kan han tuma chuan khotlang lampang pon a chu lang ang ten min han pui te pon han tuma mo chuan henia khotlang a sei nu in pahnih thum vel ten di chiak khang ten na tlanga an khoi te kha kan khotlang shoi tu te ngai tu na le ro rel dan chu ni in kan hria ma ni ko san bik anga chuan ya na tu ka na tang ten ya a biak in hi hria a chuan in khom na lampang te po hi kan nei tak lawa chuan khotlang shoi tu te hne lama te hian han nge ni la VC house te mo community hall te mo dil na te han the nu te chunga chuan min rem pi chuan chunga chuan in khom mai da te
di ruam man na chu kan han nei ni chu ani chu ta khanin ani le kapu enge bial tu MLA te tin kan sarkar official lam shrim te hian ron hriat pui to a tongkam ron nei mo hating lam pangkha om to em kan bial tu hi chami hriat pui to chuan ka hriam keima takhi a be tu a ka chang lo de uzeka kan building lampang hruai tu te lam nan lo be to tu la ka ngai an dia ding ka hriam mi khan an ni ne na changa enge ruam man nan ni ero chu ke tak hi chong ka va hre thui lo a kan biak ani lo boka kan building hruai tu te lampang nan lo be to tu la ka ngai khalai ha chu mo ani che ti chon zo na top lamatan I tuna hian khatilaya Mizoram UPC ko shana khan a chung ko engzat nge om chewa ti chuan ko shan mi hi engzat nge tundin muna inni me ko ko shana hi in som hi vel kan nia chuan ko shan member hi za som thum kan nia chung chu tuna hi kan din hun chuan ni ani chu chung kwa te member point thanem le maya titon he in van do na to hi keni room le na YouTube channel chom poi kan te pui tak zet chewa amaro chu pathian ro puina lo lan chona tu ni set in du sak na kan hlan chewa ti chuan kapu enge he van do na ko shanin in to chung chang kan soidun te kanin zo bak a khan enge mo thu khana tan han mana han soidu te khai nei ni ya van do na kan han to ta ka chuan ya hei ya YouTube lama chang ten komnat min han nei kan lom hle maya min to puina ate lob thu kan sei ni sela chuan hetiang thiat na kan han to ang thi ate hian min to pui tu te zong chunga khan lom thu kan sei ni sela ami zoram pum ang to khan le khotlang ang po ni sela lom thu kan sei esti kha kan thu kha nan min han sakla kan mang mai ange ale kapu in ko san van de to chung changa in kom hun thadeu min pe a I chunga kalom lu tu ke ke ni to kan lo me